Vawiinni hi March ni sarih a ni a, rorel inkhawm neih ni a ni a, tunah hian biakinah hianin ro an rel mup mup a ni. Vawiinni ah hian rorel palai leh sub committee remchang ang te biang biakna hun kan nei leh dawn a ni. Hei ka bulah hian medical duty te an awm a, ka bula mi hi Pi Amawi a ni a, nurse a ni a, tin het lamah hianin ka vei lamah hian Amali a awm bawk a, Ni pawh hi nursing officer tho a ni a, hetah Doctor TC a awm bawk a, Pia Mawi hi kan zawt ang a, enge tun khawmpui chhungin harsatna lian tham deuh nei ten awm em? A awm lutuk lo, eng emaw tia hei pumna han insawisel te, luna han sawi han insawisel te, a chhan chu boruak a inthlak deuh thut avang khan khati ang nei te kha an lo kal a, chu chu a ni deuh ber mai. A ni leh a, mali hi kan zawt ve reng reng teh ang. Ahh enge nangmahni hlir hi mi duty char char dawn? Ai, kan inthlak ve a, chawhma te, chawhnu te, zan te tiang khan maw? Kan indaih viau a ni maw? Aw, kan indaih. Aia, aia. A leh inkawpna hun tha tak min pe a kan lawm e. Banner and Decoration Committee lam ai aw biang biakna hun kan nei leh lawk ang a, tlangval Zosanga a ni a, ka bula mi hi engtik atangin nge in hna in chan? Thla hmasa February ni 18 bawr vel atang khan ruahmanna chu kan siam tan. He in lo in hmakhua nasa hle mai. A nih leh hei ahh photo booth te a chhung lamah pawh pangpar khawi banner eng ilo a tam em em a, a vai hianin in vai hma vek mai a mi. A chhung lam bik hi changtu hran an awm a, tin keimahni KTP decoration lampang hian a pawn lam hi kan chang deuh bik. Ni chu mawi khawp mai, in chan lam pawh inkawmna hun tha tak min pe a kan lawm e. Aw, kei pawh kan lawm e. Hei ka bulah hianin refreshment duty tih batch hi in tar aw a rawn cho hmel lutuk a, an rawn kal phei nawk nawk mai a, chuvang chuan kan lo kawm chak lutuk a kan lo ti ding a ni. Mawi mawi hi kan zawn hmasa ang a, engtik atang khan nge hei thingpui sem zawng zawngah khan in pui vek a mi? Aw pui. Nimin atangin. Aw nizan. Nizan atang. Nizan atang. Aw nimin an lo palai lo thlen atang. Chuan nizan ania vawiin a ni leh a. Chauhna tham chu a ni tawh hrim hrim a ni maw? Chau ve tho. Thingpui te khai a ngai em? Nula ten in khai ve em? Ai nula chuan khai lo. Tlangval ho in an khai. Mawi takin an lo sem ringawt a ni maw nula ho chuan? A nih leh enge in hma bak hetah hian kan zawt ve hrim hrim teh ang naktuk lamah te nilengin in la che dawn em? La che dawn chauh. La che dawn chauh. Aw inkawmna hun tha deuh min pe a kan lawm e aw. Awle keini pawh kan lawm e. Pi Rami hi biang biakna kan nei leh lawk ang kawnpui bial atangin a lo a lo ei zo deuh tawh a refreshment chungchang hi ka zawt daih dawn che a tui em? Tui lutuk a tui ber cheese kha. Ka lo ei zo hman a, pawi lutuk hei an ti tha lutuk. Aw review kha pawimawh hrim hrim a tui a tui kan ti maw? Tui lutuk aw an ti tha kan lawm lutuk. A va han tha tak e aw inkawmna hun tha tak min pe kan lawm e aw. Ka bulah hianin ruai chairman upa Rohlira a awm a, hei kan awmna lai pawh hi a rim tui rum rum khawp mai a, ril a chang rawih rawih tawh mai a, enge kan indaih em engtinge kan inbuatsaihna hrim hrim mai sawi duh min han hrilh ta che. E. Kan inbuatsaihna hi a tha khawp mai a, hemi a rual chauh lo hrim hrim, a dang hrim hrimah pawh hian tun ni hnih khat thila inbuatsaih kan ni lo a, hma atangin kan inbuatsaih tawh a. Chuvang chuan department hrang hrang hi kan inbuatsaihna a tha a, vawinia pawh hian ruai inbuatsaihna hi a tha a, tin kan menu lam pawh hi a chhe lo turah kan ngai a ni. Chuvang chuan inkhawmpui palai te tlai leh puar taka an ei theihna tur hian a menu chungchangah te tin a system hrim hrimah pawh hian a tha a kan hriat eng eng emaw chu kan zawh a ni ber mai, kan theih tawp chu kan chhuah a ni. Thil dang eng emaw han tih hmaih hlauh kan nei te a nih loh chuan theih tawpin tan kan la e. A tui han tui em em phawt mai se tih hmaih kha chu lang lo ang. Sa hi a lo berah chi thum ran pui sa ei thei lo deuh, ran ke pali nei sa ei lo tan pawh ei tur a awm dawn a sa hi. Tin, chu bakah chhumhan leh Mizovina kan duh bai tih thlengin a an tunlai tawng taka chutney tih te khatiang khan kawng tinreng hi tunah hian kan buatsaih a ni. Tin, a hmanrua tan pawh hian A han chhe mai lo tur leh tenawm a han chang mai lo tur ang chi a tha kan zawng a ni. Chutiang chuan kan inbuatsaih. Inbuatsaihna a fak awm. Inkawmna hun tha tak min pe a kan lawm e aw. Ka lawm e. Ka bulah hian kan traffic duty Pu Zamte a awm a. Vawiin hi hei rorel inkhawm kan han hmang tan tak tak tawh a. Ih mipui pawh an tam a motor vei vak te a tam lo thei lo a eng in buai viau em engtin nge in in manage thei em? Aw kan manage thei a a rin ai takin kan buai lo ve hei ih. A tirah khan hma theihtawpin kan la ve a, tichuan SP Champhaiah dilna te kan siam a, tichuan helai phei kan mamawhna tur lai hi road block te kan han dil a nin ih kan dil angin rem min tihsak a, order min chhuahsak a, tin Village Council lam hian Vengthlang Village Council hian lehkha helai pheia inpho thin bazar inpho thin te hnenah lehkha min siam sak bawk a tiang chuan harsatna kan tawk lem lo ve. Kin takin hna kan thawk thei zel a ni maw vawiin thlengin aw inkawmna hun tha tak min pe a kan lawm e aw. Ka lawm e. Ushering lampang hneh taka thawktute biangbiakna hun kan nei leh lawk ang a, ka bulah hian nula Ruati a awm a, ani hi kan zawn hmasa ber ang. Training te in nei em? Engtin nge in inbuatsaih? Aw training hi kan nei ngun a, vawi vawi nga chu kan nei ang a training hi maw chuan training hma pawh khanin eng nge inbuatsaihna neuh neuh chu kan nei ve tawh. In in lo phur tawh em? Nge in hu phur? Kan phur khawp mai. A hahthlak em? Hahthlak lo ve. Hlim takin kan ti thei zel. Aw, ti thei zel e. Inkawmna hun tha tak min pe a kan lawm e. Tuipui Bari Pastor bial atangin Pi Ngai leh Pi Zapi te biang biakna hun kan nei lawk ang. Pi Ngai hi kan han kawm hmasa ang a, eng nge khawmpui chu nuam i ti em? Aw, a nuam kan ti khawp mai Champhai Vengthlang Kohhran te an inpekna ropui kan ti. Thlen inah eng nge in hmeh? Kan hmeh sial sa te ih rainbow rooster te min hmeh pui kan va han lawm tak. Puar in puar Kan puar kan van lawm awm tak. Rorel te in tluang em pi zap i? Aw kan tluang hei ro kan rel tha khawp mai a hruaitu pawh a hruai tha a rorel te a hruai thiam a. A nuam khawp mai. Inkawmna hun tha tak min pek avangin kan lawm e. Media lampang aiawh biak biakna hun kan hmang leh lawk ang a, ka bulah hianin Pu Manuna leh Pu Sangpuia te an awm a. Pu Manuna hi kan zawt hmasa ang a, he khawmpui atan hianin media hmalakna engtiang angin nge kan lo inbuatsaih tih kha min han chhang hmasa ta che. Nia hei kan hriat angin Sinfo lampang ih video lampang min cover sak turin an rawn hman hlauh mai a, chu chu. Ih kan zang khai phah em em a keimahni pawh chuan keimahni bikah chuanin steel lampang kha kan kut a ni deuh ta chuanin ih kan biakin hi ih a rem lutuk lo vang hianin leh mipui kan tam deuh hlek avang hianin ih t v te kan han fit belh a a hnung leh a hma tih vel a sir lamah te chuanin ah eng eng emawni tih fel neuh neuh tur chu tam khawp mai a. A vai chuan sawisên pawh a ni lo a, chu chutiang chu ni deuh mai. In hnatlang tluk tluk mai dawn ni maw? Aw, hnatlang deuh tluk tluk mai aw. In van ha tawh dawn ve aw. Pu Sangpuia hi kan zawt ve leh ang a, ih tun khawmpui pual hian hemi chhung hian ti tawh ang ti teh ang nimin atang kan tan ta a. In sub committee mawhphurhna in ko a tla bik te kha min han sawisak leh ta che. Nia, hmasa berah chuan hei Pu Manuna an sawi tawh ang khan biakin hi Tiang ang khawmpui lian thleng tur chuan kan duh angin a zau tawk loh avangin a hmasa berah chuan eh pawn lama thu te tan hian t v kan vuah kual sak vek a room hrana thu te tan pawh khan t v hmangin live in eh sinfo te kal tlangin an en thei a chuan chumi bakah chuan eh a main ber ti mai ang steel a kha steel eh camera kha kan keng a tunah hian. Team hi panga kan awm a chuan chu chuan kil tinah hian ti mai ang aw awlsam zawngin photo booth thlengin kan vil vek a chu chu helaia kan hmuh ang hian qr code te kan tar chhuak a chuta tang chuan palai tena an duh hun huna an en theih turin kan dah that sak a ni tih kha kan hmalak dan tlangpui chu a ni mai a ni e. Kan hmalakna van hau tak em tiraw palai ten Status tlak thlalak kan nei vek dawn nih chu rawh inkawmna hun tha tak min pe kan lawm e ka rawh kawm lawk dawn che ka bulah hianin Pi Mankungin Sateek Pastor bial atangin palai kum 70 pasarih mi nia ka pi hi hei a lo la in fit hmel khawp mai amah tak hi chu Phulpui field veng kohhran mi a ni ka pi Champhai hi vawi engzat chu rawn kalna nge? Ka chiang lo a. Helai ram tak hi ka la hmu lo maw? Mahse kan hawi vel hi ka vawi hnih na ni awm maw ka ti. E a ni maw? A nuam i ti em ni le tunah hian? Kan thlen in tel fel bawk sia maw nuam hi ka ti tawp. Ni le Kohhran hmeichhe inkhawmpui chu i a man hla ni maw nih chuan? Man hla ka ti. Man hla i ti maw? A ni le vawiin rorel inkhawm te intuang em? Tluang a niang chu ka ti mai e tawh a, kan amen dial zel kha maw? Awle, inkawmna hun tha tak min pe kan lawm lutuk aw. Aw kei pawh ka lawm e. Ka bulah hian refreshment chairman Upa Muana awm a, ni hi biang biakna hun rei lo te kan nei leh lawk dawn a ni. Hei in hemi rorel khawmpui chhung hianin chumi ang zat nge thingpui sem in tum? Inkhawm apiangin kan sem dawn a, i zirtawp zan atangin an lo thlen ni atang khan zirtawp zana inkhawm banah a nia anga kan sem ta ti hian inkhawm ban apiangin kan sem dawn nih chu. A nih leh nimin lamah pawh khan i palai an rawn thlen velah pawh khan thingpui kha a hang leh thlum kha a lo awm char char a tiraw hmeh nen tum dangah pawh hmeh a awm zel dawn em? Awm zel dawn e. Vawiin erawh hi chu chhun thingpui hi a tam deuh ber ang a, amaherawh chu a hmeh chu tel zel ang. Kan sem hun dangah kha chuan tlemin a zang deuh ang a hmeh, amaherawh chu hmeh nen kan tih ziah dawn a ni. Chutiang chuan kan inruahman a ni. E Vengthlang Pastor Bial chuan min va han thleng hneh tak em, inkawmna hun tha tak min pek an lawm e. Hei helaiah hianin Vengthlang Branch KHUP member ten tauh tur niin ka hria a, an lo siam char char a, enge engtik atang nge hei hi lo beih hei a piah te hian chi hrang hrang a tam mai si a. Aw zing karah daruk leh chanve atangin KHUP hnatlang kan inko a, tichuanin heti lai hianin Thlai salad a nia, hei hi tauh a nia, hetah hmarcha bu a lo awm a, sawtah sawn lettuce a awm bawk a, hei thei tui a ni bawk a, khang ho khan takin ah ruaiah kan siam kan siam tur. Chung zawng zawng chu KGP in in lo siam vek a. KGP kan siam vek. Tukin chu i tho hma dawn ni maw? Kan fit khawp mai hei, kan meng fuk fuk. Inkawmna hun tha tak min pe kan lawm e. Aw, KGP kan lawm e. Hetah hianin dawnfawh lampang Changtu te ho aw dawnfawh lalnu te ho an nih hi aw thukam hnih khat lek kan zawt lawk ang kan hriat chak em em mai. Vawiini ah hianin dawnfawh hi pum engzat vel nge in chan tunge min chhang ang? Pum zanga vel niin kan hria. A hau tak em? Nge hlimawm? A hlimawm a nuam rap thlak. Inkawmna aw kham lo maw aw inkawmna hun tha tak min pe kan lawm e aw. Helaiah hianin sanitation duty Pu SG a lo hawi kual deuh deuh mai a, an hna hi an tlin dawn tih kha hriat nghal reng mai a, khawmpui chhung hian eng nge in hmalakna in mawhphurhna a tul ang apiang khan sawi tawp mai ta che. Heng lai biakin level nawk leh a bungbeh zun in leh ilo vel. Tawp vel then fai te chung vel chun deuh mai a. Tia lo hawi kual ngat ngat kha chu ngai ve hrim hrim a ni maw? Aw an ei in na hnawk vel te han um zang char char khan mai. In in daih em? Daih ve khawp mai aw hei an member te an kan thawk rual tha a kan in lung rual a kan hna kan tlin viau in kan hria. Inkawmna hun tha deuh min pe a kan lawm e aw. Aw kan pawh le. Pu Vanlalruata, Reception Committee Secretary, biang biakna hun kan nei leh lawk dawn a ni. Hei Pu VL, nimin ah khanin a nawlpui chu rawn thleng tawhin kan hria a, vawiin ah te rawn thlen belh leh te an la awm em? Aw, tukin zingah khan helai hnai deuh bial 2 khat chu rawn thlen belh leh an awm a ni. Chu tih loh erawh chu nimin ah khan an thleng kim niin kan hria, rorel palai bik a hi chu maw? Ni leh a zat te a hriat theih mai tawh em? 166 kan tih hnuah khan mi paruk rawn bel nen chuan 172 an ni dawn ta nih chu a rawn in report zawng a kha chu. Aw a nih leh hemi khawpui pual bik a rawn kal tur hi rawn la thleng lo an awm em? Beisei kan la nei em? Tunah hian Zaipawl Bak chu han beisei tur kan nei tawh lo va, rorel palai erawh tur ang chi kha chu kan thleng kim tawh a. Tunah hian kan speaker an rawn kal mek bawk a, chu tih loh erawh chu kan thleng kim tawh niin kan hria. Thawkhat chu veng deuh huai tawh a ni maw? Nia, thaw veng deuh huai tawh mai. Inkawmna hun tha tak min pe kan lawm e aw. Awle, kan lawm e. Kan hmun Pastor bial palai te kawmna hun kan nei leh lawk ang a, e Pi Ruati, Pi Zikpui leh Pi Chani te an nia. Pi Chani hi kan zawt hmasa ber ang a, enge Champhai hi vawi khat i kalna a ni em Pi Chan? Ni love kel kang ah khan kan kal a, chuanin chumi tum chuan kan kal tlang tawh a, chu chu ni mai ka vawi hnih kalna ang a nih chu. A nuam i ti em? Ti e, a nuam khawp mai, mihring kan tam bawk a. Pi Ruati hi kan zawt ve leh teh ang, inthlen inbiakin atang hian a hla em? La lo. A nuam em? Aw nuam. Kan hmeh tui em? Hmeh tui e. Pi Zikpui ka zawh ve duh chu enge palai rorel te a nuam em i rorel inkhawm te? Umm a nuam khawp mai. In rel tluang thei maw? Aw rel tluang thei e. Ah inkhawmna hun tha tak min pe a kan lawm e aw. Ushering Committee Secretary Pu Jela Muanpuia biangbiakna hun kan hmang leh lawk ang a, hei Pu MP rorel inkhawm. Inbialin in thleng a ni a, eng mi eng zat chiah nge usher tur hian in ruat hriat a chak awm hle mai a? Aw, bial hian bial hminga thleng kan nih avangin ih kohhran tin atangin mipa pahnih leh mipa panga leh min lo ngaidam ula, mipa panga leh hmeichhia panga theuh ih mi sawm theuh kohhran tin atangin in ruat chhuah a ni a, mi sawmli kan ni tihna a nih chu. Tichuanin Ushering Sub Committee a committee member mi sawm pathum te nen kan vaiin He Ushering Sub Committee ah hian mi 53 kan awm tihna a nih chu. A ni le, engtin nge i in inbuatsaih training te in nei em? Khati zat han koh khawm a, han train tak tak kha chu hau tak viau lo maw? A hau tak zawngah chuan a hau tak lo va, kan in hemi he Kohhran hmeichhia rorel inkhawm kan thleng tur hi kan phur tlang em em a, bial chhunga Kohhran tin te usher tura ruat te pawh Training tura kan inkohin i he lovin engmah phun nawi lovin an rawn kal thin a, Usher training hi a theory te a practical te in kan nei a, tum li lai mai Usher training hi kan nei a, chutiang chuan kan inbuatsaih thei a ni. Information and Publicity Chairman Upa Ke Hrangdawl a biang biakna hun kan hmang leh lawk ang a, hei Information and Publicity hian enge kan mawhphurhna ber? Information and Publicity hian kan mawhphurhna hi Organizing Committee hian chi thum chi li vel bawr min ruat sak a. Ih pakhatnaah chuan hemi rorel inkhawm bulletin siam hi a ni ta a, chu chu tunah hian naktuk chawhma inkhawm banah hian ah inkhawm zawng zawng te daih turin sem kan tum a, chu chu a nia tin a bakah ih. Rorel palai te tan tote bag kan tia chu chu palai te kan sem vek bawk a chung te chu a ni a kan hnathawh langsar zual chu. Aw an bag nalh deuh deuh ah khan nangmahni ina in lo sem a lo ni reng a ni maw aw aw a bengvar thlak ta kha thil pawimawh deuh deuh in lo kut reng mai a inkawpna hun tha tak min pe a kan lawm e aw. Khati zawng kha hun kan hman theih te chu ni leh ta a naktuk Chiah hi hun kan nei ta a, kan program te min lo thlir sak leh theuh dawn nia.